Sudden Muanga Invincible Part 2 Khoi nge nang po hi helmet chana chip dup luat khupin kan hem teng che kumuanga chu rang e ka zerun thim tang chuan atlan chuaka angai tuan na chuan kan tin dek neka kan chuak le mai lom rang e ka prisoner of war a zong tang le to lovang tuna ri chuan tlan chur chur hi a hygiene ber ani eu in va hlau om fo ve silai kap thiam lo ho hi chu ka thel an tum na lama hian an ka fu nuk du khopasin atia chuti lai chuan aron tu te chuan muang mel chia lo ding ro kan kam fu tak tak mai tur che nia tlan chuak len don chuang lo tin an ron la au zi hra ma chuta an ho tu pa chuan kap to su khilai lungpui phena khian a bi ro nia a chaw to ni khi ol sam takin aman thei tong kids in pathum khan han nu tharu khidiang ra thuam nei lo te chu lo tur ani lo tlan ru tin anaw te chu an tira anaw te po chuan yes boss tin lo changa lungpui phena thut klum kut pa chuan umonga chuan a ril ruin e khai awa ha tha gui ve nar apar hok khok mai alom tlan huai nan pek le zoi la chu ka normal le mai tur tin aloi ngai toya chutia lungpui phena lumpa beng chikara omchung chuan aril ru te in an thom over ta ve an bei dong ang kil le tam mai am ni khoi nge kan thliat chin dek ka nge an tia an lo la kal sen ozong lo mai ron dak chuak chia chu an rong kap le ta zot ma a biruk na tak lungpui po chu rong kap khem ta lok mai pumwa chuan ruin e khai a invalati hlo om thang ru ve khatiang te chuan mui mulin ka bung anga chin khu pui an lo chhu do ne tia min man dan tur an rel ani mar khu ingam le ron lon chhoro alon sang apiang tlang na sang mai do na ni ateru no pa chuti lai chuan la sang e ka spe ho te po chuan lo lon chil chu tumin an lo in tir ve a in hlau em ni lon thuai ta chu in hlau mo pakhat chuan an tia pakhat chuan hlau lu ve khilai lung om dan vel khi ka ten ani tin lo chang ve thunga chuti lai tak chuan pumwa chuan ngai dan thar nei le ta ni nge yang ngai tuana chuan e ti dan ka fia he lungpui hi tlo chim rumang du le sang e ka ho te mai thi phia ro se ma se awang het te tlut ve ko ran uparin na ang tlut ani khenge ke ma samsona lalpa chakna ringin on yang tin lungpui chu an tlo chora ma se arin anga ni lo niang e khai ang het tul ma lalpa malte min han somvel ta che tlang son thein na ka di lo che he lungpui hi han ti che te khai I pray di a ruin an ti vela ti chuan sang e ka sipai te po chu an ron vak chho ta khawa amma saberkal chuan kan bosin ka hlum lo tur ti boxi en tin nge mo kan ti don le a che thei thoi viau na fuat anei ve fere wania atia pakhat chuan silai ko ma chut zot mai tur tin lo changa pakhat ve thung chuan silai pon nei hleilo a hlo om vak lowang lo ti ve boka pumuangan lungpui tlo chim lo tum char lai chu pakhat chuan an nang fuwa chuta an tong fu ta thut mai le khai a teu lo lutuk i tlo chim ngo rang i ban pharla tho ringot ma ro kan man chiang lutuk ringot che i tran ve chuan i thal top an mai an tia pumuanga chuan tlo chim ka tuma mo mi excel la ve te tin lo changa super pa chuan ani le thoro i tlan chuak to don lo tin lo chang ve thunga chuta pumonga chuan tlan chuate chu ka du lo thu niang chu
napa nangalo soyanga imni khenge islai te hi kan ken chokang che nang a in ka momozo kang ti pain chupa khabia tak chona kik sakta siam ma le chuta phazok chu khenge nang po hi helmet chana chip dup luar khopin kan hem teng che ti pain alua chona asilai kom chuanin an hem sak chor boka chuta sipai pakha chuan asilai mangin pumuanga ngong chu ron rek ta muang mel chia chato su karek hlum mai tur chen nia isilai kha thlau man moro ron tia pakha chuan a tha khoi kan hlapange lo ti ve a chuta pumuanga chu aron che ve le ta tak zet che hian chuti me an man le chi zong kan lovang thlok mai te ti pain chu pa chu akuta man sakin amalama bin thor me a chu ve le chu pa po chu an ring man box si lo aron thlok ta kharo karon fly nia tin aron out chok te hial zo ka amalama dinga thiam pa chu ron bo ta chor mai pumuanga chuan mak tak tak hiang ka che don hetiang te hi chu so thi muna ka tren zo vek to alo tia chuta anung lama ding pa po chu khabia tak chuanin han dom sakin nang po chu saruto ilacha khani mo ti pain an next year achang tupa khani hi achang tupa che thelu tu ngai lo ti te hi hriat tur a sin an ti vela chuta pakhat chuan silai na ron tin nang hi amana man chi ni lo to mai a khampea zon ho chi ini om hi aron tia chu vele pumuanga chu ram lutukin ron che nat thleng sen I tuan fum em mai khatiang chut chut te chuan min ka phlum lowang hetia ti tur hi lom hремuna inpu setana bula silai ka zuk zir le phot mai te ke angin ila saden tok lo ni kha ti pain rong kap to zot mai chuta han tluk pa chuanin a rifle chuanin a hma mi te chu an kap pup pupa aril ruin check check mai dona posi hi fu te hol tukalom heti lai tak hi postera siamila hal atlak khirang chu te ti vela chuta pakhat chuang ka le pain so thing hmuna slai ka ka zilai khan nang ni ho hi local ula silai ka zirna in thadon vei nen kanin tong har dewani apoi ngot mai alan pizia kutkhing khata rifle chu keng chung chuanin phat tang le chong kap le pupa nang po hi ti tur hriat mel lo em mai lo thi ve mai mai te an pizia chuti la chuan noi lama om hrange ka sipai te ho po chuan silai ri te chu an lo hria an ho tu pa ber chuan an ka hlum ta mai am niang apoi lo ve kan boss ne na chuan tlan chhuat tuma kan ka pani kan ti mang chu atia pakha chuan a ente khi pui aron dak le heu moi ron tia chuta pumuanga chuan an ni ho chu aron awa hey sang e ka kiteu indam zel mo heng lai ram hin ta na hrisel vak lo ani yang in thian te po hey an pul to mai nang ni po pu hrin aman ma chu hian tlan honal nal ula in hlo zo kang tin azukawa aruin khamrang kara slai nen dak po heu so velu tuk alom atia chuta sang e ka kin singan ho tu pa chuan tlan ho ngo rang kap ro atel lovin kan ho thei lovang dead or alive kan hon reng reng tur ani ti pai na pistol chuan ang kapa pakha chuan boss ho me angu alo ti ve a chutan ho tu pa chuan holove ani thua om tur kan ni lo kap ro alo ti ve thunga pumuanga po chu lungpui kara atlum lut le zuk mai ew inti dan chu ka hmui hmul ka bunin tumani om ve nang ni ho hi inen ti thlarau mi viawa ti sa om hi inning to ani don hi khenge thlarau ringotin kan om tir teng chu ti na ngai tua
chuta lungpui chunga chuan han bok ven vonin a rifle chuan an tin ve ta nang ni angin ka tong pawng ka ve mai dawn hlei nem a point taka ka kap chat zel mai dawn a sin mel nga dana fang mir chaldar ver tlang sia thei mi hring ka ni hi inrin a hian ka theu neu lo via wang a te ru nuam nopa chuta a kap ta pop mai pakhat chu tharawa ka chantir le ta e a ver zak mai pahnih an lam hring hru tin amika te chu an thlir renga an ho tu pa chuan oho bok ro ka tia I bok du lo ni kha lo ti ve boka chuta an ho tu pa ber chuan kids isilai kha dala vatlan horo kan thian dangte iwa pun lo chuan khi mel chepa khi kan man don lo a thei phei chuan puhrang ngei po kha local se thang heti hian ka lo kap char nge tin atira ma se chupa chu tlan thui man lo a hnunga tak chuan rong kap le ta an ho tu pa chuan oho nang po chu tiringota chuta pumuanga chuan an ho aladam chun an ho tu pa chu ron awa hey napa I tom ku ko tang khan lo chuak te I lo in dro te ang napa ko lo chuk don nia na zuk ti khum lunga sipai ho tu pa chu lungpui phe na tang chon ron dak duk ka aril ruin entin nge niang o rin ain silai ka ane so phian ma heta hian lo changila ein ring lo lai ka thor mai tur silai mu po kha chau ka nei to CRP style pom poka pop thei ani to lo atia chuti lai tak chuan pumonga chu ron chuk tan ta ti a hmuwa khi le alo chuk thla trei e engma sei set loving kap throi me ang tin a ngai tua nungpui phe na tang chuan aron ve thuma ma se pumonga aloi ring man tlats a pistol chu a thlawrang kher mai sipai ho tu pa chuan oya ti tuarin na tin aw chuak da tuar mai a pistol ken na khuda tak chuanin rong ka saksunin chuta muang changin ron chuk thla chata ka thu oi lova I khatim mai don reng a sin pangil nei tak phei chu ni loila im hring to lo via wang ron ti khuma ari ruin han chele ve te se silai kom hian ka chu chor mai don a sin ti ve thunga chuta sipai ho tu pa chuan pumuang kianga chuan mingkap hlum lo te itel lo chuan kan boss ka hmungam to lowang ka thi thowang atia pumuanga chuan chutin anaranin mi ka suat ve mai ngai lo honal la ka hlau je hi inpu hne na chuan vatlang a puiro miron zui to reng sung cheu tin an wawa chuta sei chun zam zelin inpu ho son tharau in tia tharawa ka chantir vek mau tu cheu ania kan ko than ti dana piang hi a tharau lo in tia in sei sela in han ti dang lam kual vela ti rei thei tak mang si lo atopa kan ti danang tho irong copy le si copyright hi kan reserve vai chuan in buai che hle ang an ti khuma eu chak eu rei thei tak mang si lo in ni hi an ti khum threpa ari ruin ko ran upa ponila silai ka hi chu thiam tur ani man tul na hi alo le tlat thi mani hi thaviau ringot maila midang an that ve si lo chuan kan chaw thlon ani mai dona midang dan ang zela in adjust thiam hi anga yani chu wangin ti ve thoi mai tur pulpit tlang ang kha chu an reng don leu tin kalpa chuan ari ru chu kom no zela kia han paidal ho tur chu kavan pai lo kapaka building kha henglai a hian lo samai ila thatur ani hi in kan thleng ma jok dei don sin ani lo le kanidari saloon khan henglai vela hian branch ron hong sela abain han in sak treu maila ti ten angai tu nop pa chuti lai chuan
tlangwal khirvera poin rualrem biakina zantin main tharau rong bolna nei thina mi pui poin an hak hle thu seya he tharau thianglim na tho hi mitam takin an hre thiam lo tharau mi te chu bokin an hre thiam thin chuti lai chuan nu pakhat chuan hallelujah adik lutuk lalpa chu fakin omro se tinaron awa chuta tlangwal khira chuan soichun zom zelin setana na tho pu lui tlat te po an omti ka hria tinan soichun zom zela pathian tharau in mihringa hrual tak tak hi chu tu man an dang zo lo khovel moina angai tua phato lo pathian in a hruai ang angin an lamin an zong to mai ani zanina helaya lama pharvelin hmu te hi ram huai ti tiran ni lo pathian tharau na tho zo ka ni Krista min chandam na hi aro pui em ma thu ringot chuan an puang seng lova an taksain an pu chuak ta zo ka ni tina soidup dupa mi puite chuan na thu soi chu an ei hle ma pakhat phei chuan adik lutuk tin ron aw chua puya tam tak chuan thu soi ngai thak ai mai in zai khan nuam man tia o khongai tu pathianin tian han thlan chang phei chuan lam lo ram hian om to thin lo am phu so ringot to mai ni tharau min pek lom na hi khovel fin na zo lo ve ti in an zai ta dup mai chuta mi pui ho te chu star sang in lama hallelujah amen an ti chua chuti lai chuan an ruero an ang lo hlom hle ani to viang pakhat chuan kan kom thlang nula po alam ve le to so a dei re le tak chuang nang angai zong pai nu pui nei sana a beidong ngoi na thalo ngai zong tur dang zong ani le pe kang chu tin pakhat chuan alo ngai tua chuti lai chuan in lama chuan nopang pakhat hian kuda ringai hei kanuin in lekha tur ani atia kangkong kharbula alo tlaringota tin lekha thon hi ron pea dar ngai chuan lo lain atha khoi nula lekha thon ani le pe kang chu tara lama hian kalak viau ringot ma kaning to sin ti pain no pangkianga chuan itlangwa hle mai poisa ka char huna kala pedon chenia anti vei luama chuta hleizo ma chuan nula le khathon te hi itife fowa am bum hlum lo chau che zong ani to hi mole hetia thlekol vel mai lo hian nupui permanent te hi nei ve to la mi tak omin om ve to te khai tin alo zila dar ngai ve thung chuan pu te nupui nei khal hi ka du lova chuwang mai chu mole lak chu ka lakasin tin aloin ti thei khum hle lekha thon chu hongta nula lekha thon zong an nge mai ma se alo mum lem lo hle lekha thona chuan ti hian alin zia ka my dear kudara in lekha bu poi mo zong kha heta kan kol thaveka ila du chuan cheng sing khatin itlan thiang puk zawa kan om i thian te ti hi lo nia dar ringai chu engma sei lem lo chuan puk zaw lam pan tur chuan ai siam ngal soka chuta cheng sing khat pengua rang ka sei sak hrep nga lova he thil hi kan boss lo thlen ma nge in ka ching fel tur ani antivela leizom chuan phim khur hle ang che thian dang te po an nei mai thei nia alo tia dar ngai bok chuan prem chopra hopon omro se ka hlau leu tin alo chang ve thunga mundanga la chuan sabito za oma ron lang sabito ro pu ya chuan a hu te kianga chuan reng in sotiang mun siam lo tur ti keman sia kema thu oi lo siam zel si kema security guard in chuk hlum mai don ni tin arul khoi hong chu alo vuana chuta aban le lama chuan chongkor chu invil chialin ami man te kianga chuan rongkal phea kema chu la berni nang manin reng in po soting mun siam lowang ti soi chuan thatakin chuakang
soi lo chuan thimayang an ti chak chaka ami man thingan phur be pakha chuan kan rama chuan eng hmun po kan siamang chu I thu om lo tin lo changa chu vele sabito chuan soisu keima ram vek ni nangma thi du mo lo ti ve thunga ami hen be pa chuan kan pi le pu te lo chen na kan ram hi eng tikla main in ram ani ngai lo so thi hmun siam te chu kan ei zon ve na ania kan du le kan siamang chu iloin rol na tur om lo tin ala chang tra chuta sabito chuan thirim takin nangma chu tong soi soi mai sual tak ni kit hepa hi mi sual tak ni chuklum mai ro le thi chuan sual lo mang ti pen arul kianga chuan chuk turin thu pe a arul po chuan ron chuk chat mai chuta ami shen be dang kianga chuan kal phelin nang po chu thi du mo nang mani rama chuan keima ke phalem du tamber keman vote po zong in mutamber ni kha hrem kema thuoi lo chuan thimai don atia chupa chu alo mangang hle sabito kianga chuan pu sabito ingai tua chiang lo ani kan rama khian ike phalem ngai sang hi athlem jok dei an ni sin kan tran rual theilo waleya ilar ma ni puka papo khi sumne na I tran puya wanga tling mai ani khi khitiang khian ala reng kum kho bik lowang alo ti vea chuta sabito chuan nangmani chu engtika ma tang rual lowang ke malal rengang kit hepa hi chuklum ma ro le antian anghowa tak chuan rok chuk saka chuta sabito chuan ha ke ma thu oi lo chuan thi zel don ni ke ma chu security guard ni tha em si tu ma lao lo ke ma chu sei tak la rengang puka papo sei tak la lang ke ma thu oi em si an ti vela chuti lai chuan pumo po chuan Rualrem city chu ron thleng ve thei ta rama leizo ma chuan he pumonga iwe chau mel nuk ve tin kongkar lut mek pumonga chu lo chona pumonga chuan nuk ke chau tak ka ni pani tui ka du ron ti lut borbora ron ti lut lo chau zong ani ka tuya halutuk tuya zu tam to polla min pethuai te email ka mu tang chia khan ka chau thutalom hui ha lan ti zui leizo ma chuan mak thei nge engpo ni se han chol ha dam phot mai te atia pumo chuan chol ha dam pe zia zang po kan to lo tin lo chang ve thunga chuta leizo ma chuan chotola tuilum ron choi lu phe pa hian hei tuilum hian hen silfai la hi har song beang tula chu puka pate hovin zu an vaina sa zu po mu tu rom to lo an ti kha kanidar salon pong khar sak mia tin thlom danan hla pumonga chuan ho mai var huk sarkar anin ti anilom ni enga tinge chutiang te an lo ti mai atia kan rama hian khul ti mi kan tam lutuk keni ho hi min huap zo don lo ani chuan bang sela ni mai black in awarchi tal chu amu theyang khatal chu min wasun sakte awan thu ian soi chi atang phei kha chuan kachak na zo kai sawin ka hria vatlan thuaite tin leizo ma chu zuzong tur chuan an tir zia leizo ma chuan awarchi phei chu a factory chupin an thian filing tia chuta pumo chuan tribal product hum halna chang an thelo ni mo an va mol ve hetianga ti zelin entin nge tribal in ma kan son theyang hum hala forena te thon chuak ur tur kan ni zo ka sin alo ti vea seichun zom zelin chuti chu ani le asenchi wasong mai te kan million hovin rainy day sa khulatan ankol rufurang man to deuh ma se nei zong senga le mai tur min ti cha khulo zo vekalom
tia leizo ma chuan a sen chi chu mu theiang license an pek chu huna phei chuan atam ngotang alo tia pumuanga chuan a tha license an pek chu hun thlengtal chu dam kan hawang chu takana khoya nge dar ngai met mu thi mi wat cheu au thalo ve kan poisa ba te kha a thing chuak theim tin leizo ma chuan zota leizo ma chuan tu lai chu dar nga ya che buaya kan le kha bu poi mo zong zong kha ti bo vek tin alo chang le ta chuta pumuanga chuan dar ngai tak hi chu o chum thlon buang ringot mai a thluak hi chu a thol ve chiang a lom a ti bo hlen vai chuan kan chevek don ani chu a engpo ni se khultur lam chu vazong ma sam phot mai te kalo sil fai ange tin zuzong tu chuan leizo ma chu an tir non lia leizo ma chuan biakina te speaker hia kalo ni ve to chutia zuzonga han chuak ve ngot mai chu avamoi om lo tin lo changa pumunga chuan kan bo sin a du ni itwi meang chu du miao hiki lo ti ve tlat thunga a zerun thim uniform chu phel pain hetiang range ka thomno zakharim nam huk te hi chu kadam chung hiang kha to lowang le chuan thil chu va mu zo takang mo a mu zo lo le puka pathnena khan kalanga a fridge ka hon lui sakang atam don lutuk ti hi ka hreng zu awang kan ti te hi chu khoila ya emu hian ai nok khom thin ani tin lo ngai tua tu ma min dip dal tun om lo buka freestyle in kan bualange underpen po sulawang bua thak mai mai angai hi hak le thak mai tur ka swimming pool chu tui hleu zirna na that don hi tlak luma thi a har don sin tin ai bual pa chuan angai to nuap nuapa ai bual zo chuan in a thom no te in belin a riru chu kom lea rang e ka zil run thim bel line in chuan ava in thlau le ta e o ve khenge in hoi thiang le wak mai tiang heti chuan pulpit lang a ding tlak ka ni le ta mani ni na aya tha tha khan in soi le zo zo mayang chu chungril lam te chu tu man an ro thra tak tak hlei nem khultur chu avalo thleng har ve satel an ron phurti rem ni tin na ngai tua chuta hleizuam ma chu ron thleng ta pumuanga chuan kha ato pa chuan ilo thleng thei ram mo satel kara iron la million ho aniang chu ka ti to sin I thang rei kher mai atia hleizuam ma chuan a min pe thadu lova min hlawa a lei thang tan lo chuan a bua thla khop mai no kan la nga lange an ti kha zung zunga pumuanga chuan no ngai lo khoi tin lo ban thuaya leizuam bok chuan zupan lai ti chuan ngei ve mei tur hi nia iti bua thak ngot mai ati nuap nuapa pumuanga chuan zu chu a botolin a khiat khul khul mai zu te chu a van po le kan chak huam huam ani si hi mo ka tua ful to boka khati te lek lek hi chu trup kan tia a zong khan mai lom ka ngei don chia chia khope pum a sa thlavang wang mai an tia leizuam ma chuan ni chin khan krista zara iunau te hopo ka hmuwa nakina ron len an tumania ithil in lai kha in zo thuaila cho e watang che ron tia pumuanga chuan ka ko hran upa te mo lo leng ro se taka kom lo hlanin ko hran lam enge an lo re huai lo mo tin an zot le ta leizuam ma chuan an lam na sa tin alo chang thunga chuta sei chu zom zelin ila helo takang chu I chua hnu lokhan ko hrana harna thlenga an lam na sa mai khirameu po apiang thara alam ve na sa tunlai hian zantinin biakina thu hrilna nei thin an tia pumuanga chuan khiramolama ava hmu nom om pit pet ve
ati tu hrelo beidong lam ani chu alo ti thunga Muanga ina chuan upa ho chu an ron leng ta khup khup mai upa pakhat chuan kha ilo thleng thei mo enge chanchin kan pitari chu iron ho pui thei na nge tin Muanga chuan zota Muanga chuan sang e ka ho te po an buaya an pitari pon engma ti thei to lo karon ho pui du lo mai tin lo changa chuta akal na lam chanchin chu report pe zelin sang e ka ngai dan trom lo son tam via thuang ni nang kal to ni so an second in command puthu tangi po an mana tuna hian zela athkun reng ringot mai ni an mani le an mani so an nei sam chiam mai thei ni ral thuam thapon nei to lo heti lai tak hian va pe thut ila chuan an chumit mayang tin rot na ten siama upa pakhat chuan ani tak chu alo tia chuta upadang pakhat chuan ma se tunlai chu ko ran po kan buai ani hi ngai da nai nang bik lo kan thlai te zinga harna thlenga taksa chet na an tia an khur dur mai lam mup bak ti pa an nei to lo zana rei tak tak thlengan lama chuna arpul tur ang main an thungui lup pe to ka ni tuma an ram chok pe to lowang atia Muanga chuan khur dur te chu ram huai na tholom tin a lo chang ve thunga chuta seichun jom zelin chung te chu ko than upa chuan in control tur lom kong dik in ko mu tur ani chutia lam hun ri ngot te chu reilo te a angkal sual le maang harna te hi atok chawa kan chan thiam anga ya sin kan biram te hi an thatna tur ani dom phot chuan du le vok ok mau tur an thu in kan om tur ani lo in nem lu tu ko niang chu khuak khir lo harna te hi chu ko than tan chuan pul hri ani rungot atia upadang pakhat vele chuan han control vak ngai na pon om lo ani han how de wila tharau thiang hlim dawa te min puwa min musakol nga ru zel me mole tunlai po hei tlangwal khira hovin biakina an beya kan zilna te chu enga man ngai lo min el sen nan an han lam war le zuala alo tivea Muanga chuan in zilna tok lo ni chu alo tia chuta Muanga buk chuan biakin te po chu enga tinge man tira tala lian puya kal mak mai tur lo pathian biakin hi ani ho nom si bol nan man kan phal tur ani lo ko ran in khom zana fel taka in khom tha ringot tur hetiang te chuan biakin an thiza om lo vek dona sin kom lova an zuam chu ni hi tuna chuan kan thir khak tawng an tia upa pakhat chuan kan phal lova ma se khulai an ti le zel silom han strict vak donila ko hrana tanga chuan tum box si alo chor chora